Pasaltha Keihranga, Bung 50 pangana, Ziaktu Vincent Pachuau. Pasaltha Hualkunga a tluk rual chuan Zawlbuk leika atanga lo thlir reng kawrpui tlangval ho chu an rawn che nghal huk mai a. Mahse an mahni lo hual vek tawhtu Hmawngkawn valte chuan an lo kit thlu ta hmiah hmiah mai. Keihranga te pawh Lal inleika ah chuan Lalthangsiama chu chelin an la ding ran hlawm a. Zawlbuk tual lama tlangval ṭe ṭhawt ṭhawt lam chu thlir vung vungin Laitlawra chuan, Ka insum thei tawh lo, tiin tuala chhuk a, thingkhawna thingfak pakhat chu pawt phawiin Zawlbuk lama invai ṭe ṭhawt ṭhawt te lamah chuan, Kha le, Mawngkawn tumpang chal, kawrpui valte suattu, ti lung lung chungin kawrpui valte zingah chuan a tlan lut a. A han hlap kual tak tak mai zawng an ṭe ṭhawt ṭhawt a, an thal tawp tawp mai a ni. Kawrpui pasal ṭha pahnihte pawh chu chet la ngam tawh lovin an bul lawka an ṭhianpa tlu reng chu melhin an inhum khur ngat ngat ringawt a. Hrangliana chuan, Thudik kan hriat hunah in awm dan tur chu rel fel a ni ang. Tiin chung pasaltha pahnihte silai leh chem chu han laksak a. Pasaltha ral tawna kut atanga kawl hnam a laksak chu thlek vut vutin, Hei chu taia hriam a nih hi. Ti supin a chanve chu ka hrethiam ta, a han tih zawm a. Chung pasaltha pahnih chu a nawr kal nawk nawk mai a ni. Lalthangsiama pawh chuan an dinhmun that loh zia chu a hre chiang bawk a, ngawi rengin thil thleng chu a thlir mawl ve tawp mai a ni. Leilung lan a hnai tawh tih boruak atang pawhin a hriat ta. Zawlbuk lam thawm pawh a reh ta deuh. A changa na tuar rak leh that thawm tih bak chu hriat tur a awm tawh lo. Keihranga te pawhin Pasaltha Dorema leh Lalthangsiama te chu tualah an rawn nawr thla dawt dawt a. Tual an thlen chuan Zawlbuk lam chu melh vang vangin Sangbera hmel a hmuh chuan Keihranga chuan Lalthangsiama chu a pa te lamah a nawr kat phei nawk a. Muangchangin Zawlbuk lam a pan chhat chhat a. Kawrtpui tlangval chet thawh ngam tawh lo te chu melh kual dan danin Sangbera chu a kawk vah a. Hepa hi rawn hruai phei teh u, tiin a inher a, a pa te awmna lamah chuan a phei nghal a. Tlangval pakhat hian Sangbera chu a rawn nawr phei zui ve nawk nawk bawk. Khup Zachin leh Pasaltha Buangthang pawh Keihranga bulah a rawn tawlh hnaiin Khup Zachin chuan, I tha maw? Hliam an lo pe hman che em? Ngaihtuah hmel tak hian a rawn ti a. Keihranga chuan, Hliam ka nei lo ve. Mahse zirtirna pek hlak chuan ngai a lo ti ve bauh a. A pa te lam chu han melh a, tawnga tum lai takin Pasaltha Raltawna chuan, In duh tawkin la hmu lo vem ni? Min kalsan thuai teh u, a rawn ti that a. Pawrhthanga chu rawn dawk chhuak rang hle. Nang hi ka thah hma che chu ka let lovang, a rawn ti ve nghal chak mai a. Pasaltha Raltawna mitmeng chu rum al al tak a ni. Lalthangsiama pawh chuan, Ka khua hi chhuahsan rang teh u, a la rawn ti ve hram a. Keihranga chuan Lalthangsiama chu thip zet a melh chung hian, I remruatna in a ni lawm ni, bumna thangin rawn val kual vel ni, tiin a kiang lawka sang ber a. An tlangval pakhatin a lo chelh ran chu a tuksam zialah thamin Lalthangsiama bulah chuan a han phi phei dawr a. Bumin nuam hle mai i ti maw kha? Bum kan la nuam zel emaw chu? Tiin a hnar kawnah a han chum bur mai a. Sangbera chu ṭe ṭhawtin a hnar aṭanga thi chhuak chu hupin a kun zui ngaih ngaih mai a ni. Keihranga chuan ngawi renga A che vel lo thlir rengtu a pa te lam chu thlir zawkin, Min lo hrethiam lawk rawh u, kan la zo lo. Ti sapin Pawrhthanga chu melh a, I tih tur chu ti rawh, a han ti zui leh chiah chu. Pawrhthanga chuan Pasaltha Raltawna chu a hnek nghal bur mai a. Pasaltha Raltawna pawh thal chiang kher mai. Leilung a lang ve ta bawk a, Kawrpui mipuite pawh Lalmualah an ding thap tawh. Pawrthanga chuan, Tho rawh, kut min thlak laia pahnih ka tih chhan kha i hre chiang tawh ang chu maw? Mawngkawn saku hian kut thlawn ka bangai ngawt lo a nia, tiin a pa lu lak chem hum chu a laksak a. Pasalṭha Raltawna melh ran chung chuan, I hriam la la, min hmachhawn rawh. Min hmachhawn duh lo mah la, ka that tho tho dawn che. A ti chhek chhek tawh mai si. Pasalṭha Raltawn atan pawh hriam chu ve mai loh chu tih theih dang awm hek lo. Chu bakah mal leh mal chuan a hlau bik der bawk si lo. An piah deuha pasalṭha ball a chem lei a let reng chu chharin a rawn hawi chhuak leh chu. A mitmengah phurna a chhiar tel thei leh tlat tawh. Inmal beiah a hma ding tlang zo an la awm ngai bik lo bawk a. Pawrthanga chu hneh loh reng a inring lo. Naua, tungei cho hi i hre chiang lo a nih hi. Tang nasa ang che, ka dim dawn hauh lo che nia. A rawn ti chhuak ve ta chhak mai. Nia, ka hre chiang lo che hi i van duaipui dawn ta nih hi. Ti leh Pawrthanga chuan dawk chhuah zawk a han rual a. Pasaltha Raltawna pawhin a chem chu a lo vai chhuak nghal puat a. Pawrthanga chu a lo din leh daih avangin a chem chu a vai tlang fur ringawt a. A chem vai tlang insiam rem leh hma chuan rang lutuk a hnaih chilh thutin a chem humna lam ban bulah chuan na zeta a han chum bur mai zawng. A chem hum lai chu a thlauh teuh hle. Rang zeta sir lama persawn nghal pahin Pawrthanga chuan a chem chu a vai chhuak nghal puat mai a. Pasaltha Raltawna chuan persawn lo tum mah se a tuanin a tlin ta lo. A nak chu thip zawkin a thi nghal zaih zaih mai. Rum hakin a rawn bawh ve nghal buan buan a. Pawrthanga pawh lo indang zat zatin a tawlh har har a. Pasaltha Raltawna pawhin I thi dawn khawp tih pah chuan a chem chu a vai chhuak zawt zawt a. A chem a vai chhuak leh chiah chu Pawrthanga chu an lo thut hniam san zauh leh. A chem a pasaltha Raltawna ke phah phel phawk a sah a han rual mai zawng. Pasaltha meuh pawh a ṭe tuar mai a. Pawrthanga chuan dinchhuah leh pah a chho zawnga a chem a han vai puat mai chu. Pasaltha Raltawna A ke lam bih a a kun chiah chu lu phel phawkin a hlawi chho ta. Lalthangsiama pawh a lo ṭe ve that mai. Chutia a lawmpa tlu lai chu ngawi reng a lo thlir mai mai a harsat deuh aniang. Pasalṭha Dorema chuan, Ka that ve khawp ang che, a rawn ti chhuak tuar mai a. Pawrthanga chuan, Min that ve khawp ang che aw, Pu Tawite, a lo ti sam e mai si. Pasal tha Dorema thinrim chu a inhum khur ngat ngat mai a ni. Hrangliana chuan, Aw le, thu tha a chinfel tum tawng aw, a rawn ti thum dat a. Lalthangsiama lam chu enin, Heng zawng zawng hi nangma cho chu a nih hi, i hria em? Dawt hmangin sapui sual pahnih inkawl thu hmangin ka fate in rawn bum chhuak a. In dawt sawi ngei chu a takin in tawng ta si chu nih hi. Engah mi dik lo phuba chu lak ṭal i tum mai ni? A han ti chu Lalthangsiama lo zam lo nasa mai. A fawng chelh tuin ni bawk a, in duh tawk khan min han ṭawng khum teh u. A tawpna la ni lovang. A la rawn ti ve cheu cheu mai. Khumpawrha chuan, Khai, tlawm lam aiin luhlul chhuah maw i la duh zawk a, a ṭha e. Khawthar in kaina la rei lo hle ti a lang a, mahse nangni hi thenawm khu atan in tha dawn tlat lo. Ngaihtuah chian deuh a ngai dawn tlat, a lo ti ve hmiah mai a. Chutih lai chuan Pasaltha Dorema chuan inmal beiah a rawn cho leh ta tlat mai. Keihranga chuan, A pate ber i au ring ber a nih hi maw? Kan saku au thawm ang chuan i au thawm in beng a luh ve chiah lo a ni. Mahse pasal tha i ni a. Zahawm taka thih chu i phu ve alawm. A hriam kha han pe teh u, a lo ti ve hmiah mai. Kawrpui Lalmualah chuan an tlangval tlawm thu au chhuahpui tawh te chu sir khatah an dinkhawm tir a. Mipuite erawh an tlangval te hnaih lo turah an dintir thung a. Laltual laiah chuan pasal tha Dorema leh Lusei khua mai ni lo. Chi dang khua te pawhin an hlauh rawn. Hmawngkawn sapui Keihranga chu an inhmachhawn ta ran mai. Lalthangsiama chuan, Ka pasal tha, a lu sawt an ngei ngei ang che. A lo ti ve sur sur a. Pawrthanga chuan, Pate dul tawi, tang nasa rawh. I hma mi kha sapui, Hmawngkawn sapui a nih kha. A han ti chu kawrpui mipuite an phu nghal mur mur mai. Chutah le, Pasaltha Dorema chuan Keihranga chu a inring lo deuh niin a hria a ni chek ang chu. Dawk chhuak thutin a zuang zawk a, chhuksa bur tumin a kut chu sang takah a lek a, mahse a kut chu vai thla hman ta lo. A zuan ruala Keihranga dawk zawk chuan a kawl hnamin a dulah a lo tai hrawih mai a. Pasaltha Doreman lei a tum thlen leh meuh chuan a thingthi zui nghal hnawk a. A hriam thlauhin a pum a dawm a, a hmelah mak a ti tih hai thei a ni lo. A rawn hawi chhuak leh chiah chu Keihranga chuan a kawl hnam chu a lo vai leh puat a. Anmahni lal tualah ngei lu nei lovin a tlu thum ta dup mai. Keihranga chuan a la duh tawk tlat lo. Sangbera chu kawkin, Nang khan hriam i chuh ve dawn nge? I lu i rawn dawh nghal dawn? A ti leh nghal cheu cheu mai si. Sangbera tan pawh khaw chhungah a lo invai vung ve thin nasa bawk nen. Chutia an mite hmuh laia tlawm lutuk a awm chu a duh bik tlat lo. Pasal tha Dorema chem thlauh tak chu chharin chak zet hian a rawn dawk nghal thut a. Keihranga bula thlen dawn chuan leiah a rawn tleng puat a. A chem chu a rawn chhoh vai ve nghek mai a. Keihranga chu sang takah lo zuangin Sangbera chu a zuan khum a. Leia tlak leh rualin a inher zawk a, a dawk chhuak ve nghal zawk mai. Sangbera tho chhuak insiam rem leh chiah chu a tlan pel puat a. Sangbera chu ṭe ṭhatin a chem a thlauh a, a ṭhingṭhi zui hnawk bawk. A hrawk dawmin a thaw ri bawrh bawrh a. Bawk leh thlawrin reilo teah an pasal tha te chu mitthi khaw lamah hmanhmawh takin a um ve ta a ni. Lalthangsiama chuan a pasal tha te a chan kim a ni deuh der tawh. Pasal tha Bawla erawh pasal tha thluak hmang tih takah an dinhmun a chiang bawk a, tawng chhuak lovin a ngawi ran ringawt. Keihranga chuan a kawl hnama thisen la far tlak tlak chung chuan Lalthangsiama chu a han hnaih a. A dera thupha chawia i tlangval te bumna thu nen i rawn tirh hian enge hlawkna hmuh i inrin reng reng a? Keini hi min that pawh ni la, nun nuam taka hman i inring reng em ni? Dik lohna hi a tlo ngai lo tih hre tur khawp chuan thlasiki pal tlang hnem tawh viau lo maw? A han ti chu Lalthangsiama pawh a ngawi run mai a. Khumpawrha chuan, Kha lal rilru tenawm lutuk kha, khaw eng hmu reng tlak a ni lo. I that hre anih pawhin ka hre ve hauh lo va nia, a rawn ti lung lung mai a. Kawrpui upa pakhat chuan, Khai, za ngai teh u. Lal em chungah kut an thlak ngai lo ve, a rawn ti a. Pawrthanga chuan, Chu pa chu rang taka pan hnaiin, Nang hi thi tura kan chung thu rel chak em em kha i ni lawm ni? Nang hi chu khang sapui ho te chaw ah khan ka pe dawn khawp che. Tiin a ṭham bet ta tlat mai. Chu upa hlau lutuk chu a rak nghal tuar tuar mai a. Pasalṭha Bawla chuan chutia a pa dim lo taka Pawrthanga'n a han hrawm bet vel chu a hmu thei ta ngang lo va niang. Eng chu nge inhriat a? Kum upa zawk pawh zahna in neih miah loh chu le. A rawn ti vin ve ta ṭhat mai. Pawrthanga chuan upa a hrawm behna chu thlahin Pasalṭha Bawla lam chu a pan a, hnai zet a bih chung hian kum upa pawh ni se an khawsak phungin a zir loh chuan zahtlak an ni lo. Zahawmna hi upat vanga neih ngawt chi a ni hleinem. Tiin a chhuk bih run mai a, Pasalṭha Bawla chuan rum zet a lo melh ve ranin mit a la sawn duh bik tlat lo. Pawrthanga chuan a mita han khawihsak thut mai chu Pasalṭha Bawla pawh a ṭe ve ṭhat a, a tawlh hnung dawr bawk. A rawn hawi chhuak leh chu a thinrim tih hai rual a ni lo. Pawrthanga chu rum zeta melhin, Thi sawn rawh, ti tuarin a rawn zuan nghal zawk mai a. Pawrthanga pawn chutianga a chet chu a lo ring lawk sa bawk a, lo tawlh hnun hret pahin a lo tlawh pawp mai a. Pasalṭha Bawla chu uk ṭhawtin a thal zui thlawrh. Rang lutuk a rawn tho chhuak leh nghalin Pawrthanga chu a rawn pan leh nghal cheu cheu mai a. Chutih lai chuan Laitlawrha a rawn inrawlh ve ta. Pawrthanga chu nek sawnin, Khawi maw? Hei chu ka chanpual. Tiin Pasalṭha Bawla rawn hnai mek chu a pan phei pawk a. A kut hrawl zet mai chu a han vai kual pawp a. Pasalṭha Bawla pawh a lo thu hniam hman hram a. Mahse hma mi hi a len aiin a lo rang phian mai si a. A tho chhuak leh chiah chu arsi leng chuai khawpin Laitlawra kut lehlam chuan a bekah a rawn beng leh hman tlat. A thal zui tawp a, a lu hai lutuk chu a tho chhuak mai thei lo. Khum pawra'n, Tlawra hmanhmawh la, a rawn tih dut chuan a thawk tha kher mai. Laitlawra chuan pasal tha bawla thawh tum inbeng kang mek chu a ke rek ve ve ah manin a hnuk kual ta chiam mai a, amah lah chu a nui kur kur mai si. Laltual a rawn hnuh thlen leh meuh chuan a hnung zang vel chu pilh lo a awm tawh mang lo. A sen duai mai a, kawrpui mipuite chuan en pawh an en tha ngam tawh mang lo. Hrangliana chuan a tawk e, tiin Lalthangsiama chu a han pan hnai a. I ruahmanna in a nghawng chhuah pawizia hi i hmu maw? I pasal tha te pawn an kiansan zo ta che. Tun hnuah chuan dikna lamah lo chuan ke chhep ngai tawh suang che, a han ti a. Lalthangsiama mitmeng la tlawm lo lutuk chu Khumpawra chuan lu per nawlh a sah a va chak tak em. Lalthangsiama chuan Hrangliana mitah tak chuan melhin, Liam rang mai teh u, ka nun dan tur chu keiman ka rel ang. A lo ti leh hmak mai chu a pawi zo ta. Hrangliana chuan, A ni maw? Lal a leh chapo. Lal nia nung zel tlak i ni lo. Tin, he khua pawh hi ding zui zel tlak a nih nek lo hi. Tiin Lalthangsiama lu per nawlh chuan a sat ta siah mai a. Mipuite chuan lo ṭe tuar hlawm a. Pawrthanga chuan Lalthangsiama lu chu chharin a nghawng chhumah chuan vua leh tum ni awm tak hian a han chuk tuah ta vel a nih kha. Mipuite rap lutuk chu an lo ṭe ṭhat ṭhat mai a ni. Pawrthanga chuan kawrpui tlangval te lam chu a han hawi leh a, ngun taka a thlek hnuah pawh amah kut thlaktu pakhat hmel chu a hmuh tak mai lo avangin a tlu tawh zingah a tel a nih ringin a kalsawn ta zawk a. Hrangliana chuan mipuite lam chu hawiin, In thuam chu ula, he khua hi chhuahsan vek rawh u, a han ti a. Mipui zing atang chuan pakum bih tam tawh lam hi rawn pen chhuakin, Pasal tha teh u, khawngaihin min lo ngaithla teh u. Keini ang kum bih tam tawh tan khawi khua mah han pan thei kan ni tawh lo. He khua awm zui inrem tih loh chuan min that vek mai zawk rawh u. Ni e, kan lal kha lal tha a ni ngai lo reng a. A rorel dik lo avang pawhin vawi tam kan tuar tawh. He khuaah hian kan awm zui min phalsak hram ula kan lawm ngawt ang. A rawn ti khur bauh bauh va. Hrangliana chu a ngawi vang vang a, chutah, Ka pu, lal pawh in nei tawh loh hi, a han ti bauh a. Chu putar chuan, Ni e, kan zingah hian kan lal dik tak thlah kal zel te an la awm a. Anni chuan lalna chang leh mai se, khaw mipuite pawh hian kan duh vek ngei ang. A rawn tih leh chuan Hrangliana pawhin a thiante ho chu a han ko khawm a, putar thusawi chu an han sawi ho leh nak nak phawt a. Hrangliana bawk chu putar bulah chuan kal hnaiin, Ka pu, i thusawi chu kan pawm e. Tu hi nge in lal dik tak thlah kal zel chu ni a? Han ko chhuak ta che. Dam dap hian a han ti a. Chu putar chu mipui zingah chuan va kalin Pa, la va lai tak hi rawn kai chhuakin, Hei hi kan lal dik tak, deng hnuna fatlum ber a ni a, ani hian lalna chang se kan duh ni, a han ti a. Hrangliana chuan chu pa chu chiang takin a han melh a, Tu ngei hming? tiin a han zawt a. Chu pa chuan, Chhuahkhama ka ni e, a lo ti ve thuai a. Hrangliana chuan, A ni lehkhama, he khua hi i kutah kan dah dawn a, Dik taka rorel ngei turin kan beisei che a nia, a han ti a. Khama chuan, Pasal tha, Lal nih hi ka chak lem lo va. Chuvangin ka pa thattu ber in tha takah chuan mipuite duhthlanna ni rawh se, a lo ti ve tlat mai a. Hrangliana pawhin chu pa chu mi dik tak niin a hre ve bawk a. Hrangliana tawng leh tumin a ka a ang zuau hman tihah chuan Kawrpui mipuite awmkhawmna lam atang chuan, Kan lal atan chuan chhuakhama kha kan duh e, ti lauh thawm a rawn ri a. Midangte pawh chuan, Chhuakhama lo lal nihna chang tur an awm lo ve, an rawn tih tak tliar tliar avangin Hrangliana pawh chuan, Aw le, in duang chu kan pawm e. Keini chuan khua hi kan chhuahsan tawng e, a ti ve ta a. Chhuahkhama chuan, Khai, chutia mipuiten lal tura min tih tak miau si ah chuan ni hnih khat tal min awmpui leh thei ula ka va duh em? Bul min tanpui lo te chuan a ti ta tlat mai si a. Hrangliana chuan a thiante chu a han rawn leh te te a. Rem an lo tihpui takah chuan tlangval za ve chu khaw lamah tir hawiin ni hnih khat cham tur chuan thu an ti tluk ve ta a ni. Kawrpui khua a ni hnih an cham hnu chuan khaw lam an pan ve ta a. Tunah chuan Kawrpui khua te hian an lam hawiin hriam an chawi tawh kher lo vang. Karah zan thum an riah leh hnu chuan an khuan dai lut a. Lal leh upa te pawhin hlim taka lo lawmin an chin te an inhrilh hnu chuan pasaltha te pawhin in lam an pan ve ta hlawm a. Pasaltha ho an chhuah hnu chuan Lalthangliana chuan chik zawkin Keihranga chu thu a han zawt a, Taia, engtin maw Kawrpui khua chu in dai luh a? A han ti chu Keihranga chuan, Khatia khua kan chhuahsan ta kha An hnung kan zui te ber kha an hmanhmawh ta lo riau mai a, ka ringhlel tan ta deuh a. Zanhnih kan riahna tur hmun kan buatsaih laiin an pasal tha leh tlangval ten min rawn hual ta thut mai a ni. Tiin tawi fel takin a han chhang a. Upa Zualbawnga chuan, Tlangval te khan sapui pahnih chungchang te khan sawi a, han sawi chiang deuh teh, a lo ti ve thuai a. Kei Hranga'n an man hnu lawk atanga Sapuiin a zui tak dan zawng zawng leh Pawrthanga'n kawrpui mite a au thaih dan te a han sawi zo chu Upa ho pawn thum hak mai. Upa Chawngthuama chuan, Kan pawrapui hi mak deuh deuh a khawsak hi a ching rawh a, tiin a nui huk huk mai a. Upa Rikhuma pawhin, Nia, ni thlah ho hi an chet dan hi a hlimawm zawng a thlir phei chuan a hlimawm thin viau mai. A lam tangte tan chuan a lo ti ve bauh bawk a. Lalthangliana chuan bumna thangval nan sapui an hmang a, an dawt bawl ngei chu a takah a chang leh ta si a, an tawrh phah ta hlauh a nih chu mawle, a lo ti ve bawk a. Buaina awm lovin hun pawh a liam ve zel a. Paul kut thla pawh rawn her chhuak ve ta in Pawrhthanga nupui neih hun pawh ni tamin a dal ta lo. Mo hruai tur pawh pasal tha Manreka hovin tlangval sawmnga zet an thawk chhuak tawh a. Karah ni hnih zet an thang ta. An hmanhmawh em em hran lo bawk a. Kara zan hnih an riah leh chuan nuamsa a thleng thei mai turah an inngai tawh a ni. Chawl lova kal ta na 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 chuan sachep khua pawh an hnaih ta viau mai. Khua tlai ta deuh bawk nen. Zanreia khua a luh ai chuan tiin khua atanga chawhma kal pawh tling tawh lo turah chuan riah tumin buk an khawr a. Zanriah hmeh zawng te chuan mi tam tak hnu an pal chhuak ta tlat. Hnu atang chuan sachep khaw lam pan ngei an ni tih an hria. Hmanhmawh takin buk lam an pan leh nghal a. Pasaltha Manreka chuan, Khai, Duate chu in va rawn hmanhmawh em em ve. Eng thil nge ni ta ngai? A lo ti thuai a. Dua chuan, Pasaltha, sachep lam pan mi tam tak hnu kan hmu a. Kan ngaihṭha lo kan rawn tlan kir ta thuai a ni. A han ti chuan Pasaltha Manreka chuan, Khai aw, a va ṭha lo ve. Ti tawh Dua, In hnuhmuhna lamah chuan min hruai teh. Tia a silai banin tlangval panga nen an liam zui nghal a. An hnuhmuhna an thlen chuan Pasaltha Manreka chu a han ding vang vang a, Aw le, tute nge an nih kan chian ngei a ngai. Hei an hnu thar danah hian an hla lutuk lo turah a ngai ila. Chunga nen hian an hnu hi kan zui ang. Nangni chu buk lamah lo han kir leh ta ula, kan chin in lo ngaichang dawn nia, a han ti a. Duate pawh chu buk lamah kirin Pasaltha Manreka leh Chunga chu an hnuhmuh zui chuan an liam zui ve leh ta a. Khaw thim fel hnu lenglen ar khuan hun awm velah chuan an hma lamah mei eng an hmu ta. Chunga chuan Pasaltha An mei eng atang sa chuan an chawl muang a nih hmel, a han ti sa sa a. Pasaltha Manreka pawh lo bu nghatin ti tawh. I va hnaih deuh teh ang. An khawsak danah sawn sachep khaw run tum an ang tlatin ka hria, a lo ti a. An hnaih phei leh ta. Mau tluk khat vel chauhin an hlat tawh tih velah chuan an hmu chiang tawh hle. Kawr kam zawl laia tlangval thahnem tak lo thu hnuk chu an hmu a. Pakhat hian, Khua kan hlat tawh lova, chuvangin rei pawh chawl lovin kan kal leh nghal ang. Kan tih tur chu kan hriat vek kha. A han ti lang lang a. Thawm an dim vak bawk si lova, enge tih an tum chiah rinthiam harsa ta viau mai. Pasal tha man reka chuan, Tah hian lo awm la, ka va hnaih leh deuh teh ang. Enge tih an tum chiah hriat ka va tum chin ange. Tiin a tawlh hnai nghal hriau hriau a. Tlangval nui leh ham ham thin lam chu a hnaih zel a, an tawng pawh chiang takin a hre thei ta. Pakhat hian, Engtia kan pasal tha chuan mi innei mai tur chhai buai duh tlat nge maw ni le? A han ti bal bal a, pakhat chuan, Ngawi teh, kei kan pasal tha hi ka dem vak miah lo. Nula hmel i hmuh hunah i hrethiam mai ang, a lo ti ve thung a. Chu pawh chu ni se mi an inberem vek tawh a, an kar a lo tlak zeh hram tum chu a tha ka ti chiah lo. Pakhat chuan a la rawn ti hram a, pakhat hian, Khai, tawng zawi deuh teh. Kan pasal tha in hria se chu i kam thlah dan kha a lawm vak lo vang. A hrim hrimin hmawngkawn lama lawi mai atan chuan a uiawm ve lo mawle. A rawn ti thawm chuan pasal tha man reka beng a luh fuh kher mai. An tum hre chiang thawkhatin a inhre ta deuh bawk a. Tawlh let lehin chunga hnenah chuan kan thiante hnenah kir nghal par par la, muang lovin rawn chhuak nghal rawh se. Heng mite hian kan kawng tihbuai an tum a ni, a han ti a. Chunga pawh chu hmanhmawh takin a kir ta vang vang a. An buk a va thlen chuan mak ti tak hian, Eh pasal tha, engtin? A han ti ha a, Keihranga chuan, Nia hei, kan rawn thleng ve chauh a ni, a lo ti a, chunga chuan, A lawmawm hle mai. Kan mi bih zui te hian kan kawng an dal dawn tiin pasal tha chuan hmanhmawh takin min rawn fin thuai rawh se ti. Tiin an thil hmuh vel chu a han sawi zung zung a. A thusawi an han hria chu an ding nghal suau mai a. Keihranga chuan a ngaihthat lohna chu a dik ngei a ni tih a chiang nghal hle. An tlangval te chhuah hnu fe ah a ngaihtha thei lovin Sangvunga nen an rawn zui ve leh ta ngawt kha a ni a. An zui sual lo viau niin a lang ta. Keihranga chuan, Aw le, thu han inzawh chianna hun pawh a ni lo ve. Chungah hian zanriah a la bar lovin ka ring a, han bar zung zung se la, kan pasal tha bar tur pawh kha fun ula, kan pasal tha chu i va fin thuai teh ang u, a han ti a. Chungan chaw a bar zawh chuan hma a hruai a, an liam zui leh ta a ni. Thawm dim tak chunga kal zelin Lenghawn ar khuan hun awm velah chuan pasaltha Manreka pawh an fin ve leh ta. Chawfun an ken sak te chu pein a bar ve nghal zung zung a. A bar zawh chuan kan hma lawk ruam chhungah sawn an chawl muang a, khuan nghak tlai deuh aniang a rawn ti chhuak a. Keihranga leh Sangvunga hmel a hmuh chuan zawhna zawt lohna Maka ti deuh tih chu a hmelah a hriat theih awm e. Keihranga chuan, Engzat vel nge an nia? Enge ti an tum chiah le? a han ti a. Pasal tha Manreka chuan, Sawmnga tha chu an niang. An sawi hmangah kan mo tur hi min chuhpui an tum niin a lang, a han ti a. Sangvunga chuan, A va mak teh fo ve aw, a ti ngal ngal mai a. A ngaihdan a pel hle tih chu hai rual a ni lo. Keihranga chuan, Khaile, an chawl muang lai chu hup thut mai ang aw, tiin pasal tha man reka chu han melh a, ani lah chuan, Sawi tlang vek lawh lawh rawh, a lo ti sup a. Keihranga pawh nui sakin an chet dan tur chu a sawi ta zung zung a. A sawi zawh chuan tlangval 20 chu thlang lamah liamin Sangvungan a haw va. Tlangval 20 dangte chu chhak lam panin pasal tha man rekan a ho thung a. Tlangval sawm chuan Keihranga hovin an hma zawnah an kal ve ta bawk a. Hmuamda chhung vel an kal chuan an hma ruam khuar thuk laia tlangval lo thu thap chu an hmu ta. Ruam thuk laia awm an nih avangin an meichher eng pawh hla deuh atang chuan hmuh mai theih a ni lo. Thlang lam atanga hualtute leh chhak lam atanga hualtute an inpeih tawh ang maw tihah chuan. Keihranga chuan, Khai, in va thahnem ve. Engti tura helaia thu thup nge maw in nih chu le? A han ti thut mai chu phu chiang fe fe pawh an awm ngei ang. An rawn hawi nghal thap mai a. Pakhat hian rum fe a rawn melh chung hian, Tu ngei nih? A rawn ti vin nghal that a. Keihranga chuan, Ka zawhna kha min chhang hauh lo mai a. Dam dap hian a han ti leh a. An pasal tha tih hriat tak hian tu ngei nih kan hre lova, enge kan tih chu hriat kher a tul lovang. A rawn ti ve ta hmak mai. Keihranga chuan, Khai, tha zaiin sawi ang aw. Kan ram chhung a ni a, kan fimkhur deuh mai a nia. A han ti chu. An pasal tha chu an melh nghal thap hlawm a. An pasal tha chuan, Tlangval, khuaah chuan kir vang vang la, In upa Chalrenga hnenah khan i fanu chu Zukka pasal tha tawn velan ka rawn hruai tawh dawn e. Ka thu lova pasal neih tir i lo tum manah Senu fa i chawi bawk anga ti i lo ti dawn nia, a han ti a. Keihranga chuan, Khai aw, in tlai hret a nih chu. Nimin piah lam khan hmawngkawn an pan daih tawh lawm. Fia fak hian a han ti a. Pasal tha tawn vela chuan, Engtin maw i ti a? Khuan chhuahsan tawh maw? A han ti ha a, Keihranga chuan, Ka han fiam mai mai cheu nih kha. I sawi chu par lawm i ni ngei ang maw? A han ti leh chu pasal tha tawn vel a thin a rim kher mai. Khang lang che chuan, Nanga fiam mai mai tur kan ni em ni? Tiin a silai lek kan a tum ta mai. Keihranga chuan, Khaih, insum teh. Hual be vekin ni tawh. Chuan ka lawmpa nupui tur chu lo beisei ve tawh suh. A ti ram ve ta hmak mai. Zukka val te chu an hawi kual nghal ruai ruai a, che eih pawh engmah an hmu si lo. Pakhat hian, Dawt hmanga min vo zam i tum ve lo. Tiin Keihranga lama a thal a lek kang chhia chu thal fang rawn thlawk zawkin chu pa hrawkah tak chuan a thil nghal chat mai a, a thal zui tawp mai. Keihranga chuan, Dawt a nih leh nih loh fiah in la duh em? A han ti fak mai chu. Zuk kah val ten ngawi thap tawh. Pasal tha tawn vela chuan, Tu nge i nih? Ka kawng lo dal hlek suh. A han ti vin that a. Keihranga chuan, Kan kawng lo dal lo zawk la. Tichuan boruak i la hip rei thei deuh ang. Parlawmi chu hmawng kawnah him takin kan hruai ang a. Hlim takin pasal a nei bawk ang. Tah chuan buaina i la nei em? A han ti chang leh fak mai a. Pasal tha tawn vela chuan, Naua, tunge ka nih i hre lo a ni maw? Pasal tha tawn vela, ral u sawm khai tawh, kut lawnga sapui chai ngam ngat ka nih hi. A han ti vei kuk kuk a. Keihranga chuan, A ni maw? I huai awm hle mai. Mahse ka kawng dal chu rei an dam ngai lo. A lo ti ve hmak mai. Pasal tha tawn vela chuan a nia hnu. Mipa leh mipa chu chem sen nen kan sawi fel mai tur lah ni chuan a lo ti thuai a. Pasal tha man reka chuan aw han thian kharin tawn vel. Mawngkawn sapui hmaah khan i hriam i chawi ngam meuh ang maw? A rawn ti ve ta. Zuk kah val ten pasal tha man reka thusawi an hria chu an meng kawk hlawm a. Pasal tha tawn vela pawh a thu hriat chuan a ti nghing ve lawih tho. Mahse, ka ma lo che tawh a, zuk leh mai mai a tum bik tlat lo. Chutah le, mawngkawn mihrang rual te chu an silai leh thal lek vah chungin an rawn chhuak phak phak a. Zuk kah val rual te tan at han so luihna chi rual a ni ta lo. An lo hual hneh lutuk tlat. Pasal tha tawn vela chuan, Ka sawi tawh ang khan mipa leh mipa chuan kan kawng daltu chu hriam nen vaikian kan tum mai tur a ni dawn lawm ni? A la rawn ti fan a. Keihranga chuan, Pasal tha, i bei mi ka ni lo. I chhungte tan pawh i la chhen fak awm ngei ang. Chuvangin tikhan inkhaw lam pan vang vang zawk tawh u. Dam dap hian a han ti a. Pasal tha tawn vela chuan, Khaia, min hlau ta deuh mai elo. Nuih hak pa hian a han ti a. Keihranga chuan, Ka hlau che a, i ngai a nih chuan i ngaihdan dan ni teh se. Thih hi a hmanhmawh thlak viau lo a nia. A ti zo hman tawk tih a, pasal tha tawn vela chuan a rawn bawh thut mai a. Lo persawn dawr mah se a ban puam chu pasal tha tawn vela chem hmawr chuan. a tai thi sar sar hman tho. Keihranga thin a thawk ve ta. A kawl hnam leh hreite nen a han bawh ve ta tak tak mai chu. Pasal tha tawn vela chu rei atang zo dawn lo tih a lang rang hle. Keihranga chuan, Pasal tha, duh tawk mai ang hmiang. Tha kher che hi ka duh lo va nia, a han ti a. Pasal tha tawn vela tlawm hreh chuan, Pasal tha tawn velan chet a thawh tawhna a tawp thleng lovin a chawlhsan ngai lo. A lo ti hluk a. Keihranga chuan, A ni maw? Tiin a dawk chhuak zawk a. Pasal tha tawn vela chem lo vai kun hniam san zawk pah a tlan tlang puat chuan a dul a lo zai hman tlat. Pasal tha tawn vela chu mak ti hmel taka meng ruai ruai chung hian a pum a dawm a, a kut lehlama a chem hmanga innawr dingin Ka la tlawm hauh lo va nia, a la rawn ti ve char char mai. Keihranga chuan pan hnaiin a kawl hnam chu vai chhuak leh zawk a, pasal tha tawn vel a lu chu leiah a tla thum nghal dup mai. Keihranga chuan, Hriam lek ve kher chak in la awm em? Tiin zuk kah val te chu a han melh kual a. Tumah hawi chhuak ngam pawh an awm lo. Pasal tha man reka chuan, In pasal tha lu kha la ula, rang takin in khaw lam pan rawh u. In hmel kan hmuh leh chuan kan dim tawh hauh lo vang cheu, a han ti a. Zuk kah val te pawh an phe rang kher mai. Muamda chhunga ral leh meuh chuan an thawm tak ngial pawh hriat tur a awm tawh lo. Zan laia hnai thuak tawh bawk nen chulai hmunah chuan an riak a, a tuk tuk thuan bar khamah sachep lam an pan leh ta a ni. Parlawmi man tur sekai chunga kal an ni bawk nen an thang rei ta deuh a ni. Chhun vanglai taka khua inpal thlengin khuan han lut chu lal inpan hmasain lal in an han lut chu an lo dawngsawng tha hle. Upa Chalrenga pawh lo awmin a hlim ve hle tih a hmelah a hriat a ni. Pasaltha Manreka'n an khawdai lawka zuk kah pasaltha leh tlangval ten tawh thu a han sawi chu Upa Chalrenga meng nghal kawk mai. Kai aw, buaina eng emaw kan tawk ngei dawn a va ang ve? A ti chhuak mai reng a. Pasaltha Manreka chuan buaina tur a awm tawh lo vang. An pasal tha tawn vel a berin a lu a chan ta si a. Hmanhmawh takin an khaw lam an pan ta nih kha. A han ti chu an thaw huai mai a. Upa Chalrenga chuan, A ni maw? Thaw veng huai alawm mawle. Tiin a mitmeng pawh a hahdam huai tih a hriat a. Pasal tha Manreka chuan, Upa Chal, engtia tawn vela khan i fanu rawn beisei ngawt nge nih le? a han ti a. Upa Chalrenga chuan heti hian a chhang ta a. Hun pawh a liam thui ve ta fu mai. Tum khat chu Zukka pasal tha te hi kan khuaah an rawn lut a. An pasal tha leng khara khan ka fanu hi a hmel duh ta tlat mai a. Ka fanu lah chuan a lo hawi ve der si lo. An haw dawnah leng khara chuan i fanu hmin tur hian ka lo kal leh ang tiin thu min hnut chhiah. Thlade vawi thum vel a liam leh tawh awm e. Lengkhara chu rawn kal lehin tah chuan tuna i sawi tawn vela chu a rawn hruai ve a. Tawn velan ka fanu a hmuh tirh a a mitmeng kha ka la hre reng mai. Ninga zet an cham hnuah pawh ka fanu chu hmin thei hek lo. Beidawngin an khaw lam an pan leh ta a. Pasal tha rilru tluang tak niin ka hria. An khuan pan leh atangin ni tam pawh a la liam awm lo ve. Tawnvela leh tlangval pathum hi an rawn lang leh hlawl mai a. Ani chuan tih tak zet hian ka fanu chu a rim ti ila kan sawi sual lo vang. Ani pawhin hmin thei hek lo. A hmin lo mai pawh a ni lo. Ka fanu khan a hlau a ni ber zawk. An haw dawnah, I fanu hi tumah lo nei tir suang che, tiin min chah hial a ni. Tichuan kan hnung lawk ni sawm vel liam ta ah khan rawn lang lehin ka fanu in pasal a nei tur thu chu a hre ve ta a. A hriat rualin khua an chhuahsan nghal a. Pasal tha kan neih mumal loh hre rana min hneh chhuh tumin an rawn chhuak leh a nih ngei dawn chu. A han ti charh charh a. Pasal tha man reka chuan. Chuti chu inkhaw tan pawh him lo thei thil a awm ta ang a, a han ti bauh a. Lalsaivura chuan, Chutiang a awm lovang. Zukka lal ngunkuala sawh ka thian tha tak a ni a, ka lam hawiin mit a siai hauhin ka ring lo. Tuna a pasal tha rawn chhuak te pawh chu a hriatpui hauh lovang. Ka lo hriat danin tawn vela hi a lawm vak lo an tih nghe nghe kha mawle. A lo ti ve charh charh a. Keihranga chuan, Eng pawh ni se, buaina eng emaw inneih chuan rang takin tlangval rawn tir nghal vat mai ang che u. A lo ti ve bawk a. Pawrhthanga pawh a hriat lovin a thiante an lo liam ve daih tih a hria chu Thansangi hnenah mai mai hlawm hian ka thli me te min han tih vei chu le, lo ngai tak rawh se. An rawn let leh hunah an vaihlo fun ka pawhsak ang mawle. An nei tawi tawi nen a han ti chu Thansangi a nui a za kher mai. A tawng lo hre pha Thansiami chuan Nang pawh tawi ve tho alawm maw? A lo ti zauh mai zawng Pawrthanga phur ta mai mai a. Saku thil hi chu a tawk chiah vel vek. Engkim mai hi duan luih ang thlap hi a nia. Siami, i hmu duh em ni? A han ti chu. Thansiami chuan, Hmu duh aw kawng lo. Nanga vaihlo fun hmuar ka hmu peih nek lo ve. Tiin a nui uar uar a. Lal leh upa te pawh an lo nui ve suk suk mai. Pawrthanga chuan, Ka nupui nei zanah kan thawm lo ngaithla ro aw, a la rawn ti zui. Thansangi chuan, Awi awi, zana te hi hmu ve deuh teh. I nupui tur pawh hian a la zahpui ngei ang che. A lo ti hlak hlak a. Pawrthanga chuan, Min zahpui leh kan zak dun chai chai anga ni mai alawm. Tiin a nui huk huk leh nghal. Deng Ziki lam chu hawiin, Ziki, nang pawh. Ka lawmpa hi i kherh thiam viau loh chuan i chhuah ngei ngei dawn a ni aw. Ka lawmpa lah hi a hmel te hi a tha vei vang ro a. Khualkaina ah te hian nula ho hian an melh dur vek lo chauh mai leh nghal a. Ani lah hi a lo inhawng vei hawr zel si a. Hun han liam deuh se khaw eng emaw zatah hian ka pa ti theitu hi an bawk vak hrawt hrawt hlawmin a nia ka rin a han ti chu Dengziki zak chu a sen ap ap mai a, I ho em mai a, a lo ti ve hlak a. A thusawi hria Lal leh upa te chuan Dengziki leh Keihranga inkarah awm a awm tih chu an chiang thar ta hle. Chhunzawm leh zel tur.